Pandora Mizo Recap. Jay chu nuclear power plant omna khote takte a seilianin anu au nau pan puile awa pa tenen chuan in khata an cheng hawa an khwa nuclear power plant a chuan khomi te chu thokin eizon na mumal tak an nei wangin an khwa chuan ma hun eng tak nein an ngai thewa eizon na then khat tourism le sangaman te chu a thei miau lo awangin nuclear power plant lo chu du thlan tur an nei lo ve bokani Jayan anha chu ning ma se a chungte apui ve theina chun ani awang chuan a do ram rama nikhat chu abial nu yuni hna chuan an khwa chhuwa sana rampona kalatum ti chu hrila abial nu chuan thinrim in jay lo chu khwa ngai saktu ane lo thu soin a omna tang chuan atlo thatopa anu po chuan nuclear power plant chu ngai na lo hle ma se arwa manna chu apampui lo hle jay ule apa chu vandoi thak takin plana to swal an to wangin an nunna an lo chan pha to jay an apa jang na dom na manga sumdon na lo nei ve to chu atlak siat veka wangin anu chuan jay chu ne patin alaka chuan alung oi lo hle jay chu rampona kal talwin plana chuan athok chun jom zela ana tho lai chuan thinrim thar lein khua chhuwa sana kalbo dei chu atum thalea ma se atlai zota solam lo langin president kanga chuan hanbil nuclear plana chief engineer pa ka report chu alo chiar me ka plana thoktu te himna le maintenance lam achian lo thu chu a report a chuan a ziaka official tam takin plan lam din hun chu an tum tlata wangin anu pui nge chuan report chu an hena chuan hlana chung official zinga chuan an prime minister le a hote ngei po an telti a hria chuan prime minister chu bengalin report kim chang taka shilfai vecturin atia anram economy atlak niam de owang chuan power plana sarkar sum tam tak man boy angai lo thu chuan a chang sam eta chief engineer pa ka chu plan din mundik tak a soi chuwa wangin mundanga transfer ngalani bok an khua chuan chian arap thak tak lir nging na tak mai paruk point pakhat magnitude zeta sang chuan soin power plant chu ati cheta jayan achungte an himlo zo chuan a bepop vata plana chuan valve pakhat chu chiain arang theiang bera siam thatwat angaya plan angai to ema wangin pa ka chu alet leya ma se engineer dangta chuan valve chia chu an ngai thutak vak lo hle hi alo nia valve chu manmo takin an han siam thazung zunga ma se chutia an siam thatlai chuan pipe chunga pressure chu sang vakin nuclear coolant pipe chu apuak ta pup maya an engineer chu in hliamin radiation chu apu chuak tranta manmo taka engineer in hliam an tlan pui dor lai chu jayan lo muin apa le a u chunga thil thleng chu a hre chuaka plan chu chhuwa san nga chu tumin a thian pa chu asoma ma se a thian pa chuan du miau heklo athil tum chu thulin midang chu apui vele ta zoka pon lam lo langin an khwa chu lirhing chuan ati chena sa hleya ma se vanei thak takin nuna chan an omlo plan lama thil thleng chu prime minister chuan alaje blui trala president kangan asia chuan thin rimin a angbuan puan mai prime minister chuan thil thleng chu zepa mipuite hun hima hruai chu aruk theiang bera ti angai thu chu south korea mipui an chi ai boilo jok nan rodna asiama prime minister ho te chuan plan chu control team thiam tak takin an omchil thule rang taka boina chu an chin felle mai tur thu chu an soya president kanga chuan du thlan tur dang nei heklo le an rodna chu arem tita plan nei zual khwale tuite chu shilin aruk theiang berin an hroi chuak ta jaya bel nu le achung te po chu an chuan na tur ba sa chuan in mulein an kal hota control unit room lama chuan nuclear containment chung lama pressure asan chho zela wangin an siam thatwat lo chuan puak theidin huna adin to thu soin an lo chi ai hlea
containment chunga boruak te chu chhuati rangaya ma se chu chuan radiation na satakin atiput teldon boxi president chuan mipuite an chua fel ma lo chu boruak omte ti chuak ri lo turin thu a peya plena thokte chuan an din mun an hriatin plan chua san chu an tum ngal veka an chief engineer chuan chuana zong chu khar vekin an hna thewa let le vek turin thu a pe ngala pa kan boruak omdana hriatin nuclear reactor vent chu honlui arota ma se system lama chian lona omin vent chu kut ngeya a honangai ta nuclear plant chunga pressure chu sang chhoin apuak tapum maile plant chunga nathok tamjok chuan an thi pha wanei thak takin jeya chu dam chuak zinga telin hliam chete anei veya dam chuak dam tenen chuan hliam te chu pon lama hroi chuakin chutia an kal chualai chuan engineer pa kanen in tokin jeya le a thian pa chu alo pui thuaya pon laman pan ngal rescue team te chu an lo thleng ngeya ma se radiation level asan ema wangin plan nei taka chuan an ding theilowa prime minister chuan plan puak chu na zep tralin media bula chuan a team te chuan plan a chiat lo thu an la soingar ngar mai ven himna hmuna chuan thu nei tu te chu mipui te chuan an kal hlat zel angai le ngai lo thu an lo zot meka ni chu jeya zong turin plana chuan kalin plan din hundik tak chu va muin achi ai hlea pona jeya mu chuan alom hlea arwala kalve ngal tur chuan atia ma se jeyan athiante tranpui tur chuan plan chunga alu san le daya ni le midang te chuan dan tum hle ma se aril ru a song het burmai pa kan rescue team te chu kal nai tura tin plan chunga chuan alut vele ngala rescue team te chu kal nain radiation level atlak niam theinan tuin a chevel chu an phu tranta reactor kang hlua po chu inchung lama tang chuan cholovin an thel ngal ngar bok medical point ina chuan jeya thian pa chu natuar dangte nen chuan enkol mek ania an hliamte enkol ani ma chuan an taksa radiation kaite ti hniamnan tuin an phua theitop chuama se an din mun chu akang mo khop mai khomite an da leilok na chuan ni chu let lein jeya himti chu achungte a hril ngala reactor apuak to tile khwa atanga a hla theiang bera mani sahimna zonga an kal ngala ngai thu chu apuang boka khomite chuan chu mun chu chua sanan tuma ma se thunei tu ten kal nanin thudik tak alan chua an hlawa an chevela signal zong chu an kat ngal veka hliam te chu jeyan atran pui zela plan chunga chuan tuin jeya chu aron buak huk mai ataksa chuan tur zongang to lovin ni ko shelevin atlu ve ta nge a medical ten lam chu manmo takin an pan pui ngal vata rescue team te chuan tui nei to lovin tui lak vel turin an let sup mai pa kana mu chuan tui fin riat tui an man mai lo chan chu zotin an pu ber chuan tui fin riat tui an man chuan nuclear reactor ati chiat vek thea wangin politician ten manan phal lo thu a soya politician ten tiang din huna po reactor a chiat vek an lauti a hriat chuan pa ka chu a thin rim hle radiation level chu sang zelin rescue team lampon an tur tranta an chau to hle radiation symptoms te chu an taksa alang chuak tran bok International Atomic Energy Agency lam chuan Korea rama an chiat na to chu hriain International Agency dang te chu anin ral rin tir veka Korea a an ram mi pui om te chu ram sang chuan an la chuak tranta media te chuan puangzarin rampum chuan an buai ta der mai rampum chu explosion area hlat lampan chuan anin sa seng veka yunin an mani veng tu te an kalbo to ti chu hriain gate chu an ti cheta a manmo takin basa chuan an luta radiation jungzam aput na sat to ema wangin mi zong chu lau thabarin an tlan cheveka medical team side lama omte lezel po chu tlan chiain mitlemte chia anom to jeya chu lo harin a phone chu azong hala
Yuni chu kolin achung te chu mun hlataka hroi tura tiin ani pon aron zui vak tur thu shil mipui tan chiat tum an tam ema wangin tan ngai na aom lowa an man mo to si du than tur dang nei bok si lo kong le lama chuan Yuni chu atlan thuaya amai ro chu an tlan thui vak theilo hle kong chu alo khat le nur maya motor ratanga chukin kein an kalta an din mun chiat lutuk wanga paka akun ngoi lai chuan president in alo kola an pahne chuan tuma dangtu om lovin an boruak om dan chu an soidun ta president kanga chuan thu neina zong chang vekin state of emergency apuang ta ngala tuifin riat tui mana nuclear power plant ti chiat chu arem tita a chu mai baka Korea rama nuclear power plant om zong chu an boina chin fel ani ma lo zong ti top leilok ani tur thua pe bok rescue team 10 tuifin riat tui chu pamin nuclear core chunga chuan an pam lu ta radiation level po azia om deuh pha ma se boina pakhat an nei le ta fuel rod teng chunga coolant level chuan niam lam apan zel mai lirnging khan teng chuat chu tikhin coolant chu apu chuak chara fuel rod chuan boruak air ato awang chuan ama aya na sa ina puak anga radiation na sa zokin apu chuak bok don ani chumi khichat lai chu arang lama ti phuyanga ya ma se teng hoi room chu radiation omna tuin akhat vek to sia a khichat lai chu ti phui tur chuan thi ngei na ani to bok si president chu TV a in lanin andin mundik tak chu rampum ma chuan apuang tarup mai an boina ber thi ngei na a in lan thei anom le omlo chu puangin aram mi puite chu angen ta top maya jeya thian pai na hriat chuan mission ti hlotling tura a in pek thu apa le a thian te hna chuan puangin kalvedu an omle omlo chu azon ngala atira chuan tu manan du lova ma se radiation jungzam an taksa a adar na sat to ema wang chuan atua ma in hun an nei tam to lo ti an hria theu nuwa chuan an chung te tan anin peta hloma jeyan Yuni chu kolin until ti tur chu a hril fai veka engpo thleng se achung te nen chuan andam chuak ngei turani tin acha ma se Yuni chuan achung te chu athil ti tur chu a hril tel lawa until ti tur di tur chuan anin siam meka pa ka chuan team chu akai hroi don ani an kalna tur chu radiation omna tui ani veka wangin painkiller an pe thewa an taksa in ator zo chin tur chu an chu dan chuan minute nga tanga minute som velani an kalkonga chuan an khwa chu muin an enjui vonga plan chunga an lu hnu chuan room lu na ma ding khomin tim sanga anin thena minute nga atanga minute somvel theu chu anin lu chok loma an torzo tolo hnu chuan tim dot le chu lut le nga zelin teng chuat khichat chu an vasiam thina ma se khichat chu in zau zelin teng chuat chu apuak trep to a an ti tum chu aboi ta vek mai until ti topa kalsan an tum lai chuan jeya chuan rodna aron siama teng chuat khichat chu ti pui kher lovin chuat ake nuwa fuel rod chu atlak pui don awangin teng ngoi room kongka khara room chu teng phakata man arota jeya ruwa manna ti hlotling tur chuan anin siam tranta ma se thilpoi tak pakhat a thlen nge ya tul kongka chu kharfel nuwa room chunga bom ti puak tur mi pakhatin anunna a hlan angai tat mai jeya chau chu puak thei thil khoi thiam chun ania ama nge chu alu angai ta anunna hlan turin rooma chuan lutin kongka an kharfel ma chu a ngak ta radiation jungzamin afan na sat to ema wangin a chaw to hle painkiller zong chu a mom veka Yuni call chu atuma ma se signal aom lo wang chuan a call tlang theilo pa ka chu biain a chungte amang tha theinan national TV a chua chu president dil sak turin atita Yuni chu thunei tu ten be popin TV a jeya alan tur thuan shila jeya chungte nen chuan ba sa TV chu an thlir thap mai a chungte chu mang tha in
a thu tiam a hlen thei lo awang chuan yeu ni chu ngai dam adila kongka an khar zo hnu chuan team te chu pona an chuaka jaya chuan bom chu a thi chilta ani vanei thak takin arwa manna chu thokin a en hlan na chu a lo thlon mai bik lova chumi tu ka chuan an team mi te zong zong chu radiation wangin an thita veka president kanga chuan an vain nam pasal tha apuang veka nuclear power plant an ram loin nga thin na chuan chiat na nasatak a then ta an ram economy le mi puita ta na tangkaya an hriat le an lo ngai poimo em chuan chiat na nasatak a then thei chu an lo en kan ta si ani